Isua nen vawiin zirlai ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin chibai leh vek ule. Vawiina kan ngaihthlak tur chu mihring nun nep zia leh tawi zia tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaithla dawn a ni. Jakob-a bungli chang sawmpali ah chuan naktukah chuan enge lawm dawn in hre si lo. In nunna chu enge ni chhum rei lo te lo lang a, ral leh ta mai thin ang hi in ni si a tih kan hmu ni. Mihring te hian kan dam chhan hi hre chiang ngat ilang chuan nun awmze nei tak hian nun kan hmang thin tur hi nia. I hausa viau pawh niang, in nuam tak pawh chhuan tur i nei dawn. Mahse i nun chhan ber tur Krista i neih si loh chuan engmah lo mai i ni. Kan thiante mual liam ta tam tak te khan vawiina nang leh keina rilru kan put ang tho khan pu ve thin a. Thi turin an inphal bik lo. Thi turin vawi khat mah an insuang tawh ngai bik lo. Dam reng turin an lo inngai ve thin tho. A then chuan duang angin nun an hmang thin a, an chungah harsatna a lo thlen meuh chuan an tlai lutuk tawh thin. Israel hnam khan Pathian chu zah lova, a ui rehsan a chuvangin Lalpan a kalsan a nih kha. Asuria salah a hralh ta a. Pathian chu Juda lam kha a hawi ta a. Mahse Juda pawh chuan a unaupa Israel ten Pathian an hawisan avangin Lalpan a hralh a, zirlai zir tur a hmuh reng chung pawh khan Juda pawh chuan milem a biaksan ta tho va. Juda hnam chu Babulon-ah kum 70 chhung tang turin a hralh leh ta bawk tih kan hmu a ni. Chutiang bawk chuan keini pawh pianthar a chang zo ta lo kan thiante mual liam ta an van tam em. Zirlai zir tur chu nitin chhawp chhuah sak reng kan ni a, kan insiam tha duh lo nih chuan kan tawpna tur chu a ho viau ang. Kum 70 a thi tur ni ta lang, kum 60 a thi tur ni ta bawk ta lang, a ni lo vek pawn kum 50 boral tur lo ni ta lang, kum tam i nei tawh lo a, nawm chen tum viau mah lang i chen rei dawn lo hrim hrim tihna a ni. Mihring hi kan liam hma em em mai a, chatuan nun atang tura nun hman nawm zia leh a hlut zia hi lo chik lang. Chumi nun ngei hmang tur chuan vawiin atang ngei hian lo inbuatsaih thin ang che. Chhum lo lan chhung hi a rei lo em em a, chutiang chiah chuan mihring nunna hi a parvul hun chhung a rei lo va, rei lo te dam thi leh mai tur kan ni a, mi tam tak pawh vawiin thleng mai hian Hun rei lo te chhung nunnawmna an ti an tem ve a, mahse Krista nei lo te tan nunnawmna famkim a awm lo va, Krista neitu te tan chuan nun hi an awmzia nei a, an dam rei maw an dam rei lo maw an tan chuan nun hi nuam em em tihna a ni. Isua nen vawiin zirlai lo ngaithlatu zawng zawng te He thuchah kaltlang hian nitina kan vela zirlai Pathian min pek zir chhuah tum zel ila, kan nunah thil tha seng lut zelin Krista i hnaih theuh ang u. Isua nen vawiin hun hman nuam ni leh nuam vek u le.